ole na chuan pacemaker kan chun zom lenga question chut vel da na kha chu kan soi du tok te deuh hleka mara chu tuna kan soi tur po hi question chut dan ang tho kha ani deuh maya chuwang chuan kan hrethiam tur ngai la thil engani question chut na po khana man thei tho ka ti na ni chu question chut kherlo po voina kan topic tu chu column guide ani a omzia chu chanchin bu te kan chiara achunga ti khan seide nen zia ka anoi chung column ti khan toy te khan tero te khan ti khan en thren ta khatiang column siam da na kha kan soi tur ani don ani le ama sabera chuan kan thu engemaw nei photila a tha in ka hria a kan thu tur hi thu pa ngai ni lem lo hi engemaw hete engemaw me ka chu dona ti khian ma engemaw hi ka da khat deuh lui dona ni ama khan te kan thu du kha entina chanchin bu te kan siam ta a kan chanchin bu siam kha engani a thu tur kha ti khan ron om teu mai ni du tok potang ti hian a thu kha kan nei teu ta ni tina na tilai vela hian englo te kha om ta se thu khat vek chu fu lo dewang tilai vela hian tikhian paragraph tiang vek kan thu kha lo ni ta a chuan kan justify potang tikhian justify chu kan sei to ama kha chuan hei asir hitian ain kal thel thanoi meni arim dan ta ni na in siam rama word asira len to chun word top khana noi te la thata kha kan justify chuan tikhan lo om ta ni chuan hei hi koloma kan then don ta ama sabera chuan column guide kan hong don ani column guide chu layout a hian oma layout hian click taila headline column guide oma column hi engzat in nge kan duwa engzat in nge kan then dona engtiang nge kan du ti kha alo om ta chuan hei hi ka sei to ang khan ke chu column guide hi tian ka han kala ka han click lova ama hi column guide a hian engani shortcut key kha om lem lova amara chu kan sei to khan alternate mang khan alternate kan han manga alternate kan click a ki l zone a khian ron oma l chuan tila hian c zone a ron oma c ti khan he tilai han kala hetian click kherlo khan alternate lc ti khan kal mai the ni chuan hei column guide khalo ni ta number of column hemi column hi engzat ngei du ti lo ni ta ni omje tu na he column khatani hei hemi le hemin kar hi column khat to pina kala hetla hi column khat ta hen column ni iti chuan column ni ti chuan alai hian te ron thenanga heta column khat heta column ni column thum iti chuan hei mun thuan ron thena column khat column ni column thum in ron then don ta ni chuan hemi column I then chia hian a in chen fekin ron then don ani column entina column nin ti taila entina na column nin kan ti ta alai aron phel mokani chuan column hi column thumin ti taila a in chen trap in ti khian heta pakhat kha khan ron then ta ni khi amara chu khimi column kai ta ron thena khi ada san le thei tho ta ni chu kan hretel don nia chuan column kai ta khan hei a column za tunita hei space between omzia chu hemi column in kara hemi column in kara ngor hei kan tilang chen hemi column in kar hemi len zong hi ni hemi len zong hi khami column kai ta oma kha chu hei idu size in sia manga nangma du dan khan tu na khen ki 0.16 vel ni ta atun mi khil lian lutuk ma mai ti chuan 0.1 ringot te pon an ti ta la hei la lo te anga tiang khan 0.15 vel te pon ti ta la ki tiang vel ki alo ni don ani 0.15 te hi chu chanchin bu vel chana tok view chuan ka hria le chuan khi kan lo then sang don ta ni tuna khian ma kan soi to ang khan hei hi en taila heti lai le hemi in kar hi award khimi a space award in a space ani khani ta ni
tuna antina na tikhian kolom gai titian hongsa ta la chuta la ta hen click top ta la mo tikhian kolom khatin kara khian tikhian top zel dawn ani tikhian kha idu lova he titanga he mitlengi chut du chuan ama kan soito kan topic masa kan soito kan du chen chen ka tikhian itianga tikhian space ka tikhani la siam the kolom ron om to po khan tikhani siam the ani kha kan shedon ya chuan kan thil chut tur kha ti po khan kan chut heya chuan chut sa kan nei to ero chu kan rem don ta ni kan rem don ta ni chuan ama sabera hi chu tikhian hemi china hi avai hian lo tir kan du ta hetela achunga hian englo kan da tel ve shrim anga chan chin bu anga telo hisab taila he chan chin bu headline ang vel kamo a headline turin enge mo kan da ve shrim anga ki chan chin bu headline khalo ni ta ni a headline noya khan a headline ti mela a chan chin bu ming vela kamo chuan hei hi kan thu pui tur khani ta chuan kan thu pui tur hi tikhian om ta hemi chin chi a hi hemi paragraph ma sabera hi atluana oma abak chu hemi tiat lek a koloma in then hi kan du ta ni chuan tikhian kan du na ting kan handa ta he tilai to patang hian mo hei a komte om ki hemi komte om hi khi ta hian kan nor chawanga kan du chen chen kan nor chawang tikhan hemi chen ni indu chuan hei hi paragraph ni la thleng point in ti thei ta chuan hei tilai hi a engaron om ta ni mo a engaron om ta ni kan rem main hei ka soilokang ani chuan hemi uata hian thu alang lova hian a om ti na chu mun khoi muna ma ida lo ama hian om chuan hei kan lata nga ta kan click zewanga lo en ro kan click zewanga khi a mouse ki lo in thla ki khimi ni chuan tuna kheni mouse khian hemi thu abak zonga kha keng ti na chuan ta kan da chinanga dekhen khi hemi thu le hemi thu hin zom ti na chuan ma he ta kan click a hetila ya sena kha plus in alom to ne plus om zia plus a sen lai kha chuan khoya ma mundanga a thu chun zom kha kan da lo ti na tuna chuan plus om to chuan hemi thu chun zom na hi mundanga khoya mo kan da ti na chumi ni chuan hei ta hen om hetilai zo ka hi chuan achunglama plus oma achunglama hian thu oma chu khoya moni om to ti na chuan hei hi kan pot thachinanga hetilai kan da belanga hetla hi ten lo kam zelang ki alo kam zelang hemi kan nor chawero chuan al atam tulang tikhian hetlai thleng hi ka da chuan tikhan kha hemi text column ina akentel alo ni ta ni chuan kha chu kan ti thale anga khalai kha kan chiang tura ngai taila tuna chuan mun hrana da lem lo khan karem ngal vek don ani tikhan paragraph khat karema a paragraph ni na hi hemi chena hian ka da du ta ni mo hemi chena hian ka da du ta ni ani chuan tila hian ten kan click to panga ki asir a hian tikhian kan click to panga kan click to panga tikhan khimi chena khen roi remang chuan heta hian to pom le ta a to pa hi khoi ka da chun zom du ka ti chuan tilai hian hemi zona hian tikhian ka da leang tikhan athu la top lova mo athu la top lova chuan athu top lova hi entina na chanchin bu te lo ni chuan heta a heading oma ta hen oma hetila tual chung ti vel te khai lo da du ta hi la top si lova ala top lo chuan phek dangi honganga mo kolom kha phek danga chen tuna a phek ma sabera hian kolom thumi honga a phek ni na hi chuan kolom li te po khai lo du ta ni kolom li te po khai lo du ta ni 1.5 khan kan honga tikhan kolom li ang te po khan lo thren le theni phek khata a phek ma sabera kolom thumai hona kha phek ni na kolom thuin om ve don ti na ni lo kha khai du dan da ni hong thei chuan hetilaya ala top lo wa hi kan han la le ta chuan phek ni na kan kala tila he kan chun zom du ta ni tikhan ala om athu kha lo tam thret ni kha tikhan a zota kan rem zota chuan sorry ta hian tihan lo om ta khi kan thu kha lo ni ta tikhian kolom ka thi kan tilang lo chinanga tikhian khi aron lan dan tur ni ta ni kolom gai ti lan lo wa kha asot kat ki chu control le hemi semicolon kan ti khania khami me khan ani chu ta hian oma control le ngor
ngoro khoilai bera khan nge om ka chiang ta chi lova e hi ni guide thi height guide ani chuan en klikila ki a guide kha bawang a sir te po kha bawang chuan kan du le chuan e guide thi kan click le nga ti khana guide taron om le ang kha lo ni ta ni chuan hi ti khan kan han da fel ta a ti kha kolom guide then dan chu lo ni ta a chuan heta hian ti hian kan han ti ta a hi kan siam rem ta hei chu thato via ve kan han tia kan han ti khan thato via ve kan han tia chuan he ti lampang a phek ni lampang khi la rual lo ta ni hei la rual lo ta ni hemi rual lo va hi hi kan han nor chowanga he lampang hi hei ato pakha hemi chhun zoma hi ta hian a om chuan kan han nor chowanga ain rem na to ka lak lo ta che ta ni he tiang hi om du khop maya kan thu chut te na lak lo deuh leki om the ni chumi ni chuan hi siam rem ve mai tur siam rem ve hi kan thu hi tilai space te hi hei tilai space te om nual mai tiang te hi hemi om zia chu kan thu khi thu pa ngai ni lawa kan chut mai khani ta chu wang chuan a space a po hei tilai car an all te po khi atam ta chan chu copy paste ve khani ta a thu pa ngai kan chut chuan wat toy deuh le wat sei deuh te oma ti khana siam rema nal takina chuakang thu pa ngai ni chuan chu kan hretel don ne tuna khi chuan thu pa ngai ni lawa engenga mo kan chut mai ni wang khan khi tiang khian a rual chi ta lawani chuan tilai hian tikhian hi tikhanga te tlar khat te hemi te hi zuk fual ta ni hi then khat chuan a thu a hian siam rem hei a englawa hi akalama poi kan mang tlem ta tereu te ni ta chu wang chuan a thu hi tlem he tilai vela han pai hretila a thu hi tlem siam rem hretila ti hi kan chiang hei he tru lem lo chu wang chuan a paragraph to ber hi hei paragraph to ber ania hemi thleng hi hei tena paragraph to ber hi ten han selekila chuan alternate le arrow key a hi sorry lo kha om ka ta lo tin ni hi kan select anga he tilai hian hei hi a space in kar ti tet na hemi kimi a in kar hemi kan thu chut in kar ti tet na khin hei hi hemi mang hian siam rem mai tur amara chu tlar khatlek angchi chu siam rem su tlar khatlek angchi chu siam rem su alang sar du chu wang chuan hemi top angchi hi paragraph top angchi hi ta khian hei hi kan ti te de wanga ti khian khi ai siam rem mayang ti khan ti khan hei hi du aina thui hret ta a 0.3.25 vel te ti taila 0.22 hei hi alak lo deuh chuan a isiam rem the ngang lo chuan hei hi la lak lo zel mai ai nga po chuni lo ni ta se tiang khan khati alak lo deuh chuan khami bang khan hriat ran mang lo khan a siam the ni khatiang ni lo pon he ti lai vel tang khan a fai te po khan ti ta lai hi khatin an ti te ta la ti khan sorry pani ni ti khan khi ain rol thei kha a wat engemo a thu han siam rem ni lo khan khatiang tlem te in rol lo kha chu a siam that thei ani kha kolom guide man dan chu lo ni ta a chuan kan hriat le tur chu ta hian kolom guide kan nei ta a om sa ta a hemi akalama hi hemi akalama hi hei hi tol chung vet chuna tur khania hei hi tlemin ka du lian hret kan ti ta ni kan du lian hret chuan hei hi kolom guide hi ama kimi align zon klikila tena po son thei ti khena po son thei hei tlem son phei ve leila chuan kha hei a kolom guide nen hian hei le hei lo in rem ta lo ta ni a kolom guide nen lo rem ta lo chu kan siam rem le du chuan heti lai hi object ang he kan click a text ni lovin text ni lovin object ang he kan click anga headline sir du ma hi ti khen kan ti pheyanga a wa ta khachu a minor in siam rem vekang a hnung lampang a hei heti lai kan ti pheina zonga hi wa tam tak kha a che dona chumi che a chu a phek hnung lampanga a word to pa khan hei ai siam rem zelang a phek ni na kan en lenga kha ti khan ai siam rem zelang hei ti hian kan siam rem le chi khan lo lak lo le ta chi a
khát tiếng anh khát chuan hei hi tle min a topic kan ti fual zawk anga ti vela hi avalak lo don ve tra hemi siam ra mai chu tiang chuan I tianga chu tiang chuan ti chat chat anga ti kha soya har dewa chu wang chuan in thu nei dana zir khan mo in thu a zir khan ti khian in siam rem mai don nia tiang khan alo in rual ta ni chuan hei poi kolom kha ti khani du nai son kwal thei kha kolom kai chuan ta chuan kolom kai rual hian thil pakhat kan soitel ngal tu a drop cap drop cap kan ti chu a horop masaber hei hi the da da kana lo intran ta hemi horop masaber tle ma lian dewa kan siama a horop style te kan thlak ang chi kha mo khatiang kha drop cap an ti chu ni chuan drop cap I man don chuan paragraph in tran theilo chu kan hredon nia drop cap I man don chuan paragraph in tran theilo chu wang chuan drop cap I man don chuan paragraph I da lawang chuan ti hi hei hi kan drop cap don ta a hemi bi kai omzia chu a drop cap kan siamanga kan hre thiam mayang a drop cap kha ani na ami zo thong chuan ka hre chi abi glawa mara chu kan siamanga hei hi ni hi drop cap chu ti mayang chuan drop cap kha kan han siam donanga ama saber che hi kan selekang texin chuan drop cap chu utility sa plugin sa drop cap drop cap omani ki chuan ki kan han thlanganga dialog box ron langang or khate ti lopon utilities ni chuan alternative metanga u1 utilities chu u1 plugin chu p lo ni le a drop cap chu ta hi chuan a shortcut ki kha drop cap ajen zu om thleng talo ni kha chuan hei drop cap kha lo ni ta ni drop cap ani chuan hei hi size hi 3 line hei hi eng line nge kan du te kha kan siam the ni chumem zia chu 3 line ni ti chuan hemi t hian hemi 1 2 3 thleng hemi thleng hi t kha na zuk o don 3 line ti chuan true line ni ti chuan hemi le hemi hi azuk o ang chuan indu line a khain tenga in apply to pang in apply anga khi ti hian ron omang ti hian drop cap chu kan hrethiam meng chuma kan close ang ti hian chuan hemi atia hi a font te po kan thlak theya enge kan manang tiang chi te khian ti khan tiang khan khi drop cap chu ni chuan a drop cap a hi I thlak don chuan heta hnuai hian ti su achunga zel hian tiro achunga zel hian selekang chuan a heavy hi a aila ti deuh tura chu Britannic kan mang chinange Britannic ball hiti ani nuai mo intianga hei hi a view hi han da thaula tikhian alo dikle mayang chuan ro Britannic lo hi decoration hi kan ei mokate ka lo nei lova chuwang chuan Franklin Botte nilo horo pakhi chu du maksak deuh nal deuh turang chi te po kha in hrethiamang Georgia tiang te po hi tiang te po khi zia theyang chu khi drop cap chu lo ni ta ni chuan drop cap hi I pai le du ta ni I lo du lo le ta I du lo chuan thil danga chuan ama hi kan select kan pai mai thina mara chu drop cap chuan I pai le du chuan ama hi I select anga utility sa drop cap thawi kal le anga hei hi remove amo one line ni no mai tiang I remove chuan tikhian lo om le ang kha drop cap chu lo ni ta ni drop cap kha ka soyang khan isiam don chuan paragraph in om thelo paragraph lo lirin drop cap tur kha chi te hetilai mi po hi du le chuan hei paragraph hi payanga I du chuan drop cap isiam le thei kha voina kan topic chu lo ni ta ang se ale peka chuan rap text vel kan soidon ne hemi ale peka kan topic tu chu hemi inkara thala khanda ang chi te khatiang ang chi a thu ti boy si lo wa thala khanda ang chi te kha kan next topic ata ni ta se tu na kan topic a chuan column guide le drop cap kha
tu na kan topic chu ni tangkai takin in lo mang don nia kalo me